Umm hei tilai hi khawhri dai a nia khawhri dawtah hian tar pho a la awm dawn a helai ram hi nuam khawp mai a hei thing leh mau mau chu awm chiah lo a thing a tam khawp mai a ihh tar pho dawtah hnahthial zan hi hnahthial ah kan riak dawn a ni tihianin kan kalna ram te kan fanna ram te thla te kan han la ve thin a lo kal ve rawh u hei tilai ram hi nuam a nia chawlh hahdam nan chhem dam thli a thaw hiau hiau a ih sir a tui chu awm chiah lo nangin a tui te pawh hi a vawt tha a ni. Awle hei tunah hian khawhri khawhri dai an reserve forest ni ve tur a ni a hei tilai hi a nuam khawp mai kan han fang kual vel dawn a ni hei a ram hi ah nuam tak a ni helai hi chu ka rilru a lo awm reng a chu hman kum deuh a ka ih Dampa Wildlife Sanctuary ka zuk kal lai a ngaw dup ngaw hnuai ka tlan lai kha ka hre chhuak a a nuam ka ti em em a tiang hi. Hei tianga thing lian tak tak ah a lo awm thelh fur mai hmuh hi chuan hah hi a dam sawng sawng a zo tlang sang a cheng kan nih zia hi lang chiang em em mai a ni chhem dam thli a lo thaw hiau hiau a tunah te hian hei a nuam em em mai a ni awle saw ka puiin ti pu uai dawn e umm khaw han uai tir rawh le uai rawh u che. Ale ti pun uai dawn e a pi in a uai e khale then run na deuh deuh khan then teh u e aw a va han ka pu kha uai tir ve reng reng teh Ka pu kha uai tir ve reng reng teh. A thutna kha te deuh. Le aw. Mian lo man ro in man be lo chuan a tluang e aw la man dawt lo reng reng tawh He tun tum kan zin chu kan bei nuam hle a ni hei umm he lampang ngaw hi kan lang e aw kan kal pheng e saw lai saw aw ngaw hei kak a nuam hle mai umm hei film chan nan te pawh hian tha hle dawn a ni tilai vel hi thingkung hi eng thing te nge le ih thing hming hi ka hre teh chiam lova hei chu chhawn tual. Kung ni tain ka hria umm chuan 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 hei hi thleng reng kung sava in an tlan thin a rah hi sava in an duh em em a ni chuan thing sia te niin ka hria thenkhat hi then kung te pawh awmin ka hria chuan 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 eng thing te nge ni leh ta le. Aw hei hi hei hi hei hi hei pawh chhun tual kung aw pum damdawi hetan pil hi kan hmang thin a Mizoram hnim te hi thai te hi ah Mizo te tana Pathian ina min pek damdawi tha tak tak an ni a humhalh hi kan tih mak mawh a ni helai hi chu nileng pawhin awm dawn ila an awm dawn hi hei ka awm peih mai thei a ni hei an kal zel ang e khu ah thing khu tam mai a khawhri ho hi an fel hle a ni an ram enkawl danah hian umm fan siam chi pawh a ni lo hnuai hian a fai nuam em em ringawt a ih Pathian te tlaiah nula leh tlangval te an lenna ber te pawh a nih ka ring a saw laiah sawn kawi Kawi kawm ka hmu tlat mai kan zoom chhin ange aw saw kawi kawm a awm teuh mai a aha sang lo deuh se kan han lawn tur a ni hei chu thereng a hram eng thereng nge hming ka hre chiah lo umm hei hi. Hrui te mi em ni hrui tui nge aw heti hi zik te pawn ei ve thin in ka ring umm tah hian no ban te pawh a lo awm a no ban an par teuh sela tawh helai hi thutna hmun an siam ve a a mawih ve deuh tawh a ni aw pipu khu ka uai ve dawn. A thut a kha rem lo lutuk a a hawi zawh dan zawng. Umm khawhri pi pu tunah uai mek channel nei tu pa umm. Hma zawngin ka lo kal dawn mi. Hei he thingkung hi Chawngmawi leh Hrangchhuana thawnthu a chho he kung te a lo lang thin a kha nia hei a sang khawp mai a khilai khian a chungah khian a rah teuh a eh chho he kung eh atangin Hrangchhuana'n hrui a thlung a Chawngmawi te khuaah khan Chawngmawi rim khanin a kal thin a ni he tiang chho he kung atang hian maw. Chuan chuan chho hel a hmu lo tan hei hmun thenkhat ah chuan chho hek an tia hetiang hi hnai te hi an la a bubble gum atan eh an ei thin a ni umm hei thing mawi deuh deuh khi khilai khian khi khi umm eng nge kha awm vel an tih kha ni awm vel damdawi tan tha zet mai kha a ni ta a tikhian thing khi a vel chhuak ve a ni aw. Umm hei tunah hian thingpui dawr kam order hotel tih a ni a ehh proprietor hi chhiar i nia chhiar i thingpui dawrah kan chawl dawn a ni chhum thingpui kan in dawn a ni umm. Chhiar thingpui dawr aw helai hi Tarpho khua a ni aw hei Chhiari hotel Chhiari thingpui dawr atangin khawhri aw dawt Tarpho a ni helai chu Tarpho zawk maw Tarpho khua kan cover lawk a nih hi hei Tarpho hi khaw nuam tak a nih hi a umm. E saw lai saw saw sawlai tlang lo lang saw purun tlang an tih thin kha a ni a a tlang a zum mawi khawp mai umm hei tarpho khawi khaw nuam tak a ni mahse tarpho tarpho chu hmuh tur an awm tawh lo aw pitar khan pho kher lo a nih chu umm saikudi thlan kan tlawh dawn a ni vawiin hi april ninga sanghnih 26 a ni a ihh. Pathian ni Easter Sunday a ni a Saikudi thlanah kan kal dawn a ni hei hi eng lung nge ni ta le lung vawk chu a ni leh em lo maw Saikudi lung tat a ni mai thei ni Saikudi lung tat thingsai nuam dup dup khawp mai he hmun hi. Eco park tih takah hei ah thing leh mau mau chu awm tam lo a thing a tam hle mai umm tihian saikuti thlan gate kan lut dawn e umm. E Mizo hla phuah thiam Saikute thlan te pawh kan tlawh ve rup mai bawlhhlawh bawmah paih rawh tih te a lo intar a a tha hle a ni umm helaiah hian Saikuti. kum sawmkua sangkhat zakua sawmhnih pakhatah a thi mi hming thang hla phuah thiam umm an tih anih hi aw helai tak hi maw a thlan chu aw hei a thlan tak chu hei hi a ni e tah hian an inziak ve an chhiar ang aw. Zofate khua vel deng chhuak hla phuah thiam hming thang hmasa Saikoti chanchin thenkhat te an ti a, aw hei a chanchin a awm tho a, an chhiar ange sawi ngai loin aw. A pian kum sangkhat zariat sawmthum pakhat a nu leh a pa hming Ngur Chuai Loui leh Thang Awna a pianpui unaute Chawngvungi Darbawi Thangchiaua Zakungi leh Ro Rokila a hla phuah hmasak ber Zawlbuk hnuaiah buh lem kan thap chiam a, Hmarthanga zai kel be lo ang e. Helaia pianpui unaute hming ka chhiar dik lo mai thei a, umm a la phuah zawng zawng zathum sawmruk leh pasarih vel tih a ni a, thingsai kawt chhuah milu tarna tur sah lam atan thing pakhat an zuh a, an khaw tlangval rammu an hlawhchham hawng leh ta si a, chu chu hlahin a chham khum a. Ralin rel e, Kailo lal hnem a te, inzuat sual e chhuah tlang thing len buang, inzuat sual e chhuah tlang thing len buang, chung lum lian ak pan chhun rawl a vai e. Inzuat sual e, chhuah tlang thing len buang, para chhuang a Mizo lu ngenin hei lehkhabu thenkhatah chuan inzuah su inzuah sual e tih khan a lang deuhin ka hria kan inzuat sual e tiin an lo ziak kiau anih hi aw dik zawk tur a ngai ang inzuah sual e chhuah tlang thing len buang tih kha a ni thin khan ka hria a awle a hla thuchham zinga Mizo tih hi Mizo tih thumal hman hmasak ber leh Mizo tih thumal lo chhuahna a ni. Io heng chuan ziak kan fi hle mai nula lian tawk fang hmai bial lam ni lo khabe phir ti sen sawk ngo lem lo a ni a a nulat lai hian hla a phuah tamin zai a thiam kher bawk a tun hmaa chhim zai tih leh khawnglung zai an tih thin te chu saikuti zai an lo ti ta zawk a ni saikuti lungleng chuan awithangpa zai thlukin hla a phuah a ka awi ang che. I runpui leh hrang thiau a, lian tlang vang khua a thlum e, chawltui ning zu, khua zahngin pa pi lung a leng chur chur, khua zahngin pi lung a leng chur chur umm. Ka zaithiam hmar tlang a thang leh thin e, thang nawn rawh. Khua sel luai pin chengpui run ngei a mawi, sum tual tlang lamna a thing lo ve ti ni. Chuan a hnawih hian khaw khua zahngin pi awithang pan min chhing zo lo, Saikaw tlangah lal lai maltin a sawm e, a thang ruai ruai thin e, Sawhmarah tiin A la phuah chuan Awithangpa beng a thleng a, ral khat atangin, I lenna Saikhawpui ka hai ne maw? I zai zamin min phuar vel chhingkhual karah hmuh ka nuam, Saihniang i run riai ruai tiin a lo chhang ve a ni. Eng ngaihnawm hle mai hei. Helai kan chhiar leh nge aw. Saikuti hian thil tum rik lam hi a thiamin a ngaina em em a, buh changkuang ham te a thiam hle a, beng bung tum pawh a thiam a, a tum a tum bawk thin. Tumpui te, tumte te, khawlhring del rum khaih te, khawlhring del rum kaih te, thla do talh khuang tum te a thiam vek a, a pitar hnu thlengin a tute awm awm pahin a tum thin a, a thih thlengin an inah a kawl vek a ni. Amah pawh a lo upa ve ta hle a, a thih hun chuan a ruang chu zaiin awi sel a tih hi a duhthusam ber a ni. A thu chah Van hnuai mi hril rih sang ka kai hun chuan nauang min ṭah lo u, kawl len zaiin min awi la tiin a thih ni hi ni 22 thlali sangha zakua 21 nia kum sawmku a ni a, a ruang ni hian thingsaia sikul chawlh puan thingsaia sikul chawlh puang a ni. Thingsaiah sikul chawlh puan a ni tih tur a nih hmel hi. A thlanlung hi a phum nat takah hian phun a ni lo a, hetiang hian a inziak. Saikuti kum sawmkua sangha zakua sawmhnih pakhatah a thi. Mi hmingthang hla phuah thiam In Loving Memory tiin Saikuti thlan hmuh chhuah. hun hi January 31 1980 a ni a zai a chul e zai tin a chul zo a chul lo e kei ka zai leh thlang kawr puan a hlui dawn lo zai a chul e za zai tin a chul lo e kei ka zai leh thlang kawr puan a hlui dawn lo e tih a lo sawi tu Saiko ti sul hnu hi thangthar then kan zir zel ta a nih hi a ti a thu zia chu chhiar a har ang reng hle mai ih tlem a khawlh deuh pawh a awm helai hi eng nge ni ve Saiko ti thlan constructed by art and culture department under thirteen finance commission director 2015 tih a ni umm thla te kan lakpui ve nge awm aw hei helai hi hei a thlan khur chu a ni ta a helai hian hei thu inziak a awm a umm ka chhiar thei mai lo helai hi thlan saikiva saihrang in tih ang chi te a ni. Eng thlan eng maw tih khau khur an tih chu mi thlan pui. A hre tawh lo hetah kal tawh eng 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 A thlan hi eng thlan nge ka ti? Eng thlan nge tia? Thlan pial thlan. Thlan pial maw? Thlan pial thlan. Thlan pial thlan tih a ni chu. Okay. Pasal tha te an tih Pasal tha te an thih dawn hei an ruang hi tihian heti hian an zuk zal lut tihna an ruang kha enge an ke atangin an ke zawng te an zuk thawlh tihna a ni maw? Tikhan an thawlh thla. An thawlh thla tawp maw? An thawlh thla leh a chung leh a hnuai leh sirah lungin tikhan an ti. Chuan a tawih vek mai tihna a ni. A tawih vek tawh a ni kha aw. An lai nen. Kan piang thlan an tia lawm kha ting kha mi hrang leh mi bik pasal tha te maw. Mi special bik te maw. Tichuan Saikut te thlan chu kan tlawh zo ta ti hian Hengphunga bualpui lam panin kan kal leh dawn a, vawiinah hian kan hman chuan ih Tiau lui leh Chhimtuipui infinna hmunah ih kan zuk in bual dawn a ni. Umm tuipui leh Tiau insualna a ni chu. Ehh nupa tuak sarih an inthen phah em tih kha a ni tawh kha hmun kha. Umm hetah hian helai hi ih sai khi khitah khian sai a awm a sai lem sai tak tak a ni lo aw ih sai lem sai kute thlan bulah sai lem a awm a ni ih en thin ang aw hei umm hei a lian tha khawp mai sai lem hei ang ram hi a ngaw dup dup khawp mai a ih eco park an tia. Khilai velah khian thil inziak tam tak a awm a kan en pang aw. Hei sailem lian khawp mai hei eh kan sai chu a lian ve ti hian sai ngho ka chelh ta a ni sai ngho saw lai sawn eng nge awm hei sai hi lian tha khawp a nia umm lung chi hrang hrang a awm a kan en chhiar ang e kan chhiar lawk ang e aw hei eng lung nge ni ve ta le umm Saikhawpui kut fourth and fifth January 2024 hemi ni hian thingsai mipui leh thingsai khawchhuak hmun hrang hrang a awm ten hlim taka hun hman a ni an ti ni a ropui hle mai awle hetah hianin hei mawi deuh mai alo in hun ve bawk a tan eng inziak ve le kan chhiar ang thingsaia harhna thlen kum kum zana a ni ve tlat mai revival centenary khawi engtin nge hnuai hian Mizoram fan fan chhuak thlarau thianghlim harhna 26 July 1919 a Thingsai Zotlang en Nisapuia a ruala thleng hriat reng nan leh Pathian ropui nan he lung hi phun a ni. Thlarau thianghlim thu rawn nun nem lo leng leh la kan ngai che rawn ti har leh ang che mipui chau te mual liam lovin lo kir leh rawh tih a ni. He hawngtu hi Rev F Ngursailova bialtu pastor an ti a nih hi. A mawi hle mai an lung chu hei tilai hianin pakhat a awm leh a aw hei chu ka chhiar vek lo mai ang aw a tam em mai thingsai khua zirtirtu hmasa ber zirtirtu chalbuanga zadeng chanchin a nih hi umm tin nakinah kan lo ti lang ang a inchhiar thei mai tur a ngai ang aw umm chuan hetah hian pakhat a awm leh a umm hei. Hei a lung hi a sang ve reuh a hei aw Lianchami Ralte an tih a ni Thingsai Lalnu a nih chu Thingsai Lalnu umm he lamah hian eng nge awm vel e tah hian thlah tute. Tih lampang a ni lo ti lang zel ang aw aw hetah hian thingsai lal thingsai lal f lal buana aw thingsai lal kha a ni ta lal buana lal buana tih a ni lalthanghrima umm. Chuan helai pakhat a awm leh a hei eng nge ni vel e hau buanga hau hnar khawnbawl upa a ni umm chuan sawlai sawn lungphun hlui ve deuh an awm hlawm a Ephraim Israel thar mizo fate tih te Lalmesia tih te rampum huap tih ang chi ho te a ni ta a ni aw hei nuam khawp mai hmun hi tichuan. Khi lai khi thingsai tlang vel a nih duh hmel aw tiang kan a cycle te thlan kan fan theih chu a ni e umm. Eng kung nge hei pi ber kha a lo chhuk mai polythene ka keng a ni hei chengke kung chengke kung kha a ni hei khi te khi rah teuh mai sen ehh chhura chengkek lo kan lo tih fo thin a kha hei a chelh reng a a chelh reng a mahse. Ihh na hai chu ni se lo tur a ni a tih kha ni ta a ni hei chengket ahh chengket kung kan hmu ve der mai umm chengket kung a nih hi.